Chanchin Tha Mathai ziak bung 14 chang 28 atanga 33 thu inkar atang hian Pathian thu sawi lo tum ta ila. Heta kan hmuh ang hian Petera hi Isua a au a, thlipui leh ruahpui tuifawn nasa tak karah tuipuiah khan a kal ve a ni. Nimahsela Lal Isua Krista a rin la, Lal Isua Krista a en lai kha chuan tuipuiah khan a kal ve ngei ni tur a ni. Nimahsela a bul hnaia harsatna, manganna, hlauhna a neih chiah khan a pil tur khan a inhria, a pil dawn a, Lal Isua Krista a ban a, Lal Isua Kristain a rawn chhan chhuak a ni. Chutiang chiah chuan vawiin eng keini leh nangni te pawh kan velah hian min tibuaitu harsatna kan en hian Lal Isua Krista kan en theihnghilh chuan chung harsatna atang chuan kan pil thei a ni. Vawiin hian Lal Isua Krista i en tlat ila, amah i buan ila, amah i ko ang u, Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.